Aizol Zarkot barista opposite siya kan pop sol din an hong dona sa ta chonin lova ab cheu don nya oh hello le ve ka chu va inchu katile ta GK1 na hey Delhi hian in Korean restaurant hi mizo in an hon timayang mizo nupa anita an mani hianin so GK1 lama son pop sol ti hianin an dor min an da ta an da chumia chuanin hei thil kan ba ei dona uber ti kan ngak me ka chuan kalkong te kalo ti langa nga khoi muna nge om ti te le an engi an ei tur an thil siam ti te karun ti lang nual dona chuan subscribe ka tengi lo la chuanin kalkong a kai hunga amuna kai hunga kai mule to adonya mun hi achat na chu enge alai thil lo ei tur mai khan local ni chuang ti loin mo hian asira hian shopping po in nei ngal thei keu tina ni chu amun hi tharo la tu khai hian helama hian Prince Pan Corner ti zona tak hian tiang avela ma hian in lei tur korbel ko he a om chewa chuan ding lama po hian a om chewa chuan an mani oi rasut ro an noi teng he han chalang e an dor chu hei lai pop sol ti hi nya asai ni len bak lo bangin tian veilam atang hian in mut the chau mai do na mo irun kal chawanga hian chunga hian ani mai do ni len dor chunya chuan asit hi ama khanin kalo tilang to asit tuna hi cho an recipe he at tharte achidang dang te khawm to do ni mo tui jam to lu to ga ani en khatang ya
kan A zo kan A cho kan A nem lut tu ka kan du ai khan kan A nem kan ma si kan cha le lo thleng kan A ngei to chuan he ai hian kan A nem ka sei so bu trong cái tỷ lệ lắm yang thì cái continue mà yang cái tiệm gì chú hey kan cha ang hu hian kan A treo tin anh chú sai dik tuem hey ai yang hey kan cha zong zong kan A de effect tin anh chú hey jem tie chu nya ba chú hey ai hian in lo cha nem po ni thil poi mo teu chú he pop so la an mani thil siam zong zong hi ai zo la an run da ve do na ai zo la khan ai zo zar kot barista opposite chia khan an run siam don ni je chu heta kalo ai zong zong kha ta khan in run tin taste ve vek thei don tin ani chu heta kan cha lo po hi menu tam ta lo ma atui lom lut tu ka chu wang chuan in ai zo zar kot barista opposite chia khan pop sol tin an hong dona chu ta chuan in lova ai be cheu don nya kha ka soi mei ni lo tur nya kan puar kan tlei kan lom buka helaya thil zong zong hi engting e ka soyang taste le an siam dan zong zong hi kan du chi fe kan ya du lo chi mang lo chu wang chuan lo chol ve cheu don in lo chol ve cheu don nya deli tan chuan GK1 ani ta chuan aizo lo mizoram tan chuan aizo zar ko ta khan tin ani chu in chir lawang helai thil siam hi chu tui lo hi lo chu wang chuan hi ti ni po kan top na ni do na han tia kan voi na tan chuan kan Diyan, vlog ko lang dito to. Doon na yun, love, ve cheu don nya next video kayo doon nya.